Khanah hei Mamuani rawn lang hlawl mai a, lawmawm vang vang a ni. A zai ngaina tu em em leh amah lo duh em em tute tan chuan thil lawmawm deuh mai ni. Kum eng emaw chen min reh san a, chumi hnuah Pathian fakna hla nen a rawn let kan hmu phauh phauh a hei. Ani pawn ih Pathian fakna hla a dah tawp loh tur thu hei hemi description hi ah he hla hi hei description ah hian ka dah a lo va lut u lo lo va en ula a description kha in lo va chiar leh chhawng a in fiah uar mai ang. Ama hla phuah a dah khawm duh a, a dah tha duh a, chuvang chuanin rawn lang a, umm ngaithla ang eng pawh ni se kan sawi hma. A nalh ve a aw a aw hi a ngainat awm vawng vawng a ni Mamawni chu hei H Lalmuankimi tia kan hriat rual a rilru a lo awm lo lang chu. Ka hmangaih che sin. Tih rilru a rawn lang nghal uar mai a. Midang tam tak hian hei an rawn cover leh tawh a. Amaherawh chu Mamawni sak ang a lungrun leh nalh tiang hi chuan an rawn sa chhuak zo miah lo a ni. Tiang khawp a zai thiam chu nia. Hei tunah pawh Ama hla ngei mai, ama hla phuah a rawn sa a, a hlu bik em em zel mai ni. Hei tunlaiah rapper zai kan ngaithla vel mai mai a, zai awmzia hre lo tak tak te amaherawh chu nia tunlai vibe, tunlai tha lai te duhzawng a lo ni leh zel a, khatiang ang lai karah Mamawni te rimawi khaw Mizo te rimawi khawvela milu fal nalh hetiang an rawn lang hi chu a hlut awm tak meuh meuh a ni. Hei a channel te hi description a i link ka dah ka tih kha a channel te hi lo va subscribe ula Mamawni aw hi chu a nalh vawng vawng a ni eng hla mai pawisa se zaithiam na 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 chu Pathian fakna hla sak pawn a nalh em em a, tin hei leng lawng leh leng zem a sak pawhin a aw hi a nalh a ni. A aw hian mi hi a hip vawng vawng, a aw a aw zunah hian kan uai a kan ngaizawng em em zel mai ni Mamawni chu umm amah lah hmeltha bawk nu ni hma lutuk hi pawi nih hi. Hei ka tia hla thu. Kan tun hma zaithiam han ti ila nia tun hma em em lo tun hma deuh a chang tawng chu mamawh nan te pawh nia an rei chho ve ta viau mai a hetiang chen rimawi huang chhungah a la tal thei leh min la cham chilh thei hi a lawmawmin a fak awm hrim hrim ka ti a pasal fanau te. an fak awm tel tih a hriat reng a hetianga support tu a nei tha hi a lawmawm ka tia chuvang chuan hla thar te pawh hi nia Pathian fakna hla a ni emaw tin a lengzem lampang a ni emaw pawh hi rawn nei deuh leh awn awn se ka tia a chhan chu tunlai kan artist te kan zai thiam te kan zai mi te tan a ngai em em mai a, hei a mainstream a zawk hi min nek tawm mah mah em aw tih tur a nia, kan rimawi khawvel awm dan leh inlum leh dan hi buaithlak tak a ni, a chhan chu thangthar leh eng emaw zel te hian rimawi an tehna ah hian a buaithlak zo vek ang tih hi la awm thin, chu chu. Ka hlau thin a hetiang kan hranghlui te hranghlui lutuk lo te hetiang ho rawn tho rawn thawh chhuah leh tuma umm hetlama an rawn in her leh thin hi a lawmawm ka tia hla thu ah te tin hla thluk ah te duh uluk chin anga kha an ni tawh a. Engkim uluk em em chi. Chuvang chuanin he rimawi khawvelah pawh hianin an hlut dan hi a dang daih a, an hlut dan hi an hlu bik ngawih ngawih ka ti thin a. A chhan chu nia ih hei sap an ni emaw vai an ni emaw mizo an ni emaw hla ril te hla thu tha te mahni tawng rawn phawk em em hla ang chi te zirlaibu leh eng emaw lehkhabu pawimawh a chuang nawk hi a awm thin a, amaherawhchu tunlai kan hla tam tak lar em em hi chu engtikah mah hetiang hian lehkhabu pawimawh ah chuan an chuan ka ring lem lo a, khatiang kha nia chuvang chuan amaherawhchu ti teh ang zawkin a kan zai mite tunlai hian an tan chu ngai deuh ka ti. Umm hei Mamawni. A aw a aw a aw phone hrim hrim a aw phone vel te tin a zaia hianin a hla thuah hian mi hi a luanpui delh delh thin a, a aw mawi a aw mawi piah lamah hian a aw flow te hi ngaihno hi a bei em em mai ni. Ka sawi tawh ang khan vawi khat kan ngaihthlaknaah a zai zunah kan uai a, a aw zunah kan uai a, kan ngaina ngawih ngawih mai ni. Tiang chi aw nalh kha nia, an bo vang vang hi a lung a lunglen thlak a khuar thlak em em mai a, amaherawh chu hei amah pawn rawn indah khawm a tum tih a rawn sawi a, a lawmawm a phur awm ka tia, amaherawh chu tunlai thangthar te ah hianin Hmang khan kan tla na dawn lo tih hi hriat reng mai a, kan tunlai hla duh zawng te, kan rimawi duh zawng te, amah ka tia tunlai thalai te beng hi dik lo nge, ka beng hi dik lo ka hre lo a, kan rimawi tih nalh tih zawng te, rimawi kan tih ang chi te A inperh san thei lutuk a, a buaithlak khawp mai. Tu beng nge dik lo zawk ka hre lo. Buaithlak tak a ni hetlai kar hi chu. Awle, Mamawni pawh rawn let chho zel tur a ngai ang aw. Hun hman nuam vek ule.